a movie in tan na chuan raipur pakhat amanda chuan naw lo veina sa hle in naw nei na room lam panin an lo nor meka nurse pakhat hi alo lang ve thuai a hming le thil dang te chu lo zotin tunge apa kan call fatangai ti in aron zot ngal sok sok amanda chuan naw nei chu atan thuaya na po ti hle in doctor te po chuan an lo ngak thap ma se no te aron suwa chuan an makti abang thailo thil omzia chu enge ni ta ang amanda chuan fanu hringin engkim chu pa ngai takin akalvek ma se no te an hmurual chuan doctor le nurse te chu a thong ngal kher mai doctor chuan no te chu a risel tha e tia shilin ma se anu hmulo tur chuan a pom son vat ti chuan no te chu engtin chi ange a om ti kan hmuta no te chuan ramsa ang main mei alo nei te tlat ama ero chu doctor chuan chu